Isua nen vawiin zirlai ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chipei leh vek ule. Tun tuma kan ngaihthlak tur atan chuan i tap dawn nge i hlim zawk dawn tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho leh dawn a ni. Jeremia Bungria chang 20 kan chhiar chuan Buhseng hun a liam ta, nipui a tawp ta, chhandamin ka la awm lo a ti a ni. Khawvelah hianin sakhua tam tak mai kan awm a, chung sakhuate zingah chuan Kristian te hi a lian zinga mi kan ni a. He Kristian Kohhran member te hnenah hianin tawpna hun hi chiang takin kan hnaih tawh ni tih tarlangtu hun chhinchhiahna lo thleng famkim ta te hi ngaihtha lo turin ngenna siam hi a tul tawh em em a. Mahse rawngbawltu chutiang anga thlarau vei leh chungtiang ang tlangaupuitu tan chuanin Hmun pawimawh hi chan a har ta khawp mai. Mi tam tak an thlarau chhandamna tur veina nei miah loh te hi lungchhia thlak takin an la tap thuai dawn si a. Buhseng hun a liam a, nipui a tawp dawn ta, chhandamin kan la awm si lo an la ti ang. Kan chungchang thu ngaihtuah a nih mekna hunah tunah hian kan cheng mek a. Mahni inthlah dulna te, chapona leh mahni hmasialna zawng zawng kan dah bova, ngaihvena tawngtai hun tur chu tun hun ngei hi ni. Hun hlu tak mai hi mi tam takin an khawhral mai a ni lova, an hmang sual zawk tih hi a chiang em em a. Chuvang chuan tunah ngei hian insiam tha a Pathian hnenah ngaihdam dila a hnen kan pan hi a hun tawh em em a ni. Chuvang chuanin kan hun hlu tak hi heng sual lampang tih nan hmang lovin Pathian biak nan leh tawngtaina hman thin zawk tur a ni a, Bible chhiar nan te, sermon ngaihthlak nan ten kan hmang thin tur a ni. Amaherawh chu tunlai hunah chuan kan Bible-in a lo sawi ang khan, thawnthu lampangah an peng tawng a tih ang chiah mai hian Pathian thu ngaihsak lohna in khawvel a tlak bawk a, Pathian thu ngaihsak inti te pawn Pathian thu tak tuipui lovin a bawr velah kan kual vel ni hian a lang ta a ni. Pathian thu zawmtu nia inchal tam tak te hian an tih tur dik tak tih aiin an rilru awn lampang zawngin hna an thawk zawk a ni tih hi a chiang em em a. Tuna Kristian tam tak te nun danah hi chuan chatuan nuna chang tur hian kan phu lo tih theih a ni tlat mai. Hetiang anga fimkhur lo leh ngaihtha awm te hnenah chuan engmah lo mai in ngaihtuahna te, in tawng chaltlai te, mahni hmasialna thil in tih te hi van lehkhabuah chuan chhinchhiah a ni sin tiin kan Bible hian chiang takin min hrilh a. Chhandamtu chawimawi lova inawm reng lai hian Belsazaran milem bia nuam a tawl laia a kianga vantirhkoh te an lo awm reng ang khan vantirhkoh te hi inkiangah an ding reng a ni tih hi ngaithlatu zawng zawng te hnenah tun tumah hian ka sawi dawn ni. Chung tiang ang mite chu Lal Isua Krista taksa kheng bet nawntute an ni a, Lal Isua tawrh nawn tirtu tilungngaitute an nih vangin chung hote chu lungchhe takin kalsanin an la awm vek dawn a ni. Tunah hian Krista hi i chawimawi duh lo a nih chuan nakinah Krista hi khawvel mi zawng zawngin an la chawimawi dawn a. Mahse tuna hnawl tlattute hi Krista hian engti kawng zawng mah hian a pawm tawh ngai dawn lo ni. Mahse a tana rinawmte hnenah chuan ropuina lal lukhum a pe dawn a. Krista chu lalah lo pawm duh lo leh a thu hnawltute, a rawngbawltu ngaisang lotute leh lo do tlattute hianin Nakinah hian Krista hnathawh dik tak hi an la hmu fiah vek dawn a ni. Hling lukhum an khum tirna luah khan Lal Isua ropuina la lukhum khuma awm an la hmu vek dawn a. Chutih hunah chuan tlante chu Pa leh a Fapa ropuina inthuamin a eng chhuak dawn a. Vana vantirhkoh te chuan an phai phuleng te chu tumin Lal leh Beram no thisena an puan te su a intivar te chu an hnehna lawmman te chu an lo lawmpui dawn a. Hnehna hla au chhuahpui naiin van chu khat thung dawn a ni. Lal Isua he khawvela tuar tur leh mahni inhlan tura a lo kalna chuan rah a chhuah tih pawh chiang takin khawvel hian a hmu tawh dawn a ni. Krista chuan a hneh ta a, a tlanten van khawpui tual nuam chu an lut dawn a ni. Chuvang chuan tun hunah ngei hian insiam tha a, Krista lam kan hawi a ngai a, tunah hian i hlim viau a nih pawn a rah a rawn chhuah dawn a, Krista thlang lova nun i lo hmang a nih chuan hreawmna beidawnna in nangma nunah khan rah a rawn chhuah dawn a ni. Mahse tunah ngei hian Krista i thlang a nih chuan hlimna chatuan nunna nen, hlimna famkim nen chu nun chuan a rah duhawm tak nangma nunah a rawn par vul tir dawn a, chu nun chu chatuan chatuanin Krista kiangah kan chen dawn a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan ngaithlatu duh tak, tun hun ngei hi nakina i hlimna leh lawmna tur atana bul i tan hun tur chu a ni a. Tunah bul i tan tha lo nih chuan nakinah i la tap dawn a. Tunah bul i ṭan ṭha nih chuan nakinah hlimna in a hmuak thung dawn che a ni tih hre reng chungin tunah ngei hian Krista pan turin amah chuan min sawm a ni. Isua nen vawiin zirlai lo ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin hun hman nuam vek u le.